Huan hrang Aizawl tlak lama ram tlawm te an lo zawrh chu nakin lawkah a la hlu dawn tih ka hriat avangin puk chawk tak meuh meuh chuan ka lei a, ka lei atanga kum khatnaah chuan vat lovin a kum hnihnaah chuan ka vah tir a, hetiang an vah lai hian kar khatah hian vawi hnih te ka tlawh ve thin a, ka huan lei thar tlawh tur a ni khat ka kal chu an lo thu hahchawl a ni ang chu. An lo tih tih nasa mai a, sana ka han en chuan a la hma bawk nen, In chau tawh mi? ka tih chuan anni chuan, Chau lo ve, hei hi kan vat chhuak a, an ti a. Ka han en chian chuan leiruang tuam an tih ang ngei kha niin ka hria, kei chuan. Ngaihthat lohna em em nei lo chuan vat tlang tur chuan ka ti a, ka haw san zui leh ta mai a ni. An vah zawh hnuah an hal dawnah chuan ka kal ve a, chutiang an hal lai chuan an halina a kang chin a la zim teh lul nen mau kang puak karah chuan mihring na tuar rum thawm chu a lo chhuak a, kei chuan kan ngaihthlak chian deuh chuan a haltute kha chu an nih ka ring hauh lo va. Hetianga kan rin loh ngawt chhan pawh hi an awm an awmna lai chu main a kan thlen loh vang a la ni bawk. Harsatna em em tawk loh chuan kan hal zo ve mai a, nupa rek pakhat hian eng eng emaw hetiang lampang enkawl tur an zawn avangin kei chuan ka huan chu enkawl tur leh riah chilh nghal an peih leh peih loh te ka zawh chuan anni chuan An peih thuam ilo chhan avang chuan ka riah tir ta. Hetianga an enkawl hnuah hian kar khatah vawi khat tal hi chu ka kal ve ziah thin a. Ka kal chang pawh hian hna chu an thawk nasa ve khawp mai. Nikhat ka kal chuan hna an thawh bo lai lo ni bawk nen huana kuhva vel an phun chu ka nen chiang a, thlamah An lo haw leh hnu, kei pawh ka chho leh hnuah chuan an pa zawk bulah chuan harsatna te an tawk em tih ka zawh chuan an pa zawk chuan buaina em em an tawh loh thu leh zan lamah thawm a tam avanga an mut that theih loh thin thu te a sawi a. Kei chuan kan zawh chian deuh chuan ani chuan leiruang tuam awmna lai velah thawm a rawn chhuah thin thu chu a sawi ta mai nih chu. Kei chuan bawng tuthlawh ka lak tir a, chumi hnuah chuan leiruang tuam awmnaah chuan kan han chho va, ka laih tir a, ka laih tir zawh hnuah chuan kei pawh chuan ka lai ve leh nghal a, fitli vel lai kan laih hnuah chuan engmah hmuh tur a awm chuang lo tiin pa zawk chu ka chhuk tir leh a, kuva vel te chu kan han en fiah leh a, chutiang kan en fiah lai chuan eng emaw tak hian awm nawm lohna deuh mai hi ka nei a, ngaihtha lo deuh chung chuan ka haw ta a ni. Chutia ka haw hnu zana kan inbual chuan sahbawn ka inhnawih zawh tawh hnuah ka inleih dawn lai chuan tui ka nen chiang chu a lo nu phut mai a nih chu. Inbual nana tlak loh vangin kan nu chu ka ko va, a lo kal chuan ka kut a nat avang leh min lei tura ka tih hnuah min lei a, ka inthlak lai em chuan ka awm tir bik lo va, ka inthlak zawhah chuan kan ding chu ka hnungah chuan awm an awm tih hriat tak mai hian ka hnung lampang ka taksa chuan ka va tawk fuh tlat mai. Mahse, kan lehhawi chuan tumah phei zawng ka hmu lo va, ka ngaihrawh tha lo tak a ni. Chumi zana kan mu chu kan nu chu biak reng ka tum lai chuan min lo mutthilh san daih mai a, min mut san hnuah han kaihthawh leh chu a dawi thlak ka tih avang chuan ka mu zui ta reng mai. Chutia meng kar chunga ka awm lai chuan kan inchung ceiling chu a rawn pawng phei pawp pawp mai a, a rawn pawng phei pawp pawp hnuah chuan ka awmna zawn chu a rawn thleng a, Kawt zung tang chauh mai chu a rawn lawr chhuak a, ka hlauh em avang chuan ka ṭe chhuak thawt thei. Chumi hnuah chuan kan nu pawh lo harh a, enge ni ta a lo tih rual chuan ceiling a kut lawr pawh chu a bo zui leh ta daih mai. Ka zah ve deuh vang chuan kan nu bulah pawh chuan ka mumang lamah thil hmuh ka neih thu ka sawi a, chumi zanah chuan harsatna dang tawk lo chuan kan muhil ve leh mai bawk. A tuk zing a lo nih chuan kan huan enkawltute nupa chu an lo lang hlawl mai a, thil awmzia ka zawh chuan an pa zawk chuan heti hian a sawi ta. Khatia leiruang tuam min laihpui lai pawh khan ka ngaih tha tawh lo va, mahse nangman lai ang i tih vang khan kan lai kha a ni a. Zan a ni a, kan han mu chu ka ngaih that theih loh vangin thawm awm hlekah chuan ka harh zel mai a. Chutianga ka mut min reng lai chuan Lungthil chuan thlam chung chu an rawn vawm a, kan nu zawk hian tunge thlam chung rawn vawm an ti a. Chumi hnu lawkah chuan thlam kawngka chu a rawn intheh hawng thuai mai a, a intheh hawn hnuah chuan thlam chhungah chuan palian em em mai hi a lo lut a. Kan nu chuan mak a ti em avangin ni khaw hre lo chuan a awm zui mai bawk nen chutianga kan nu ni khaw hre lova awm hnuah chuan min zuam zut nge ni ka ke ah chuan a rawn man lawk a pawn lam hawi zawng chuan min hnuk phei ta mai a min hnuh lai te chuan kawngkhar ah chuan ka invuan tang a ka invawn beh lai chuan tha chak zet mai chuan min phih leh dawr mai a pawnah chuan min hnuk chhuak a mahse. Leiruang tuam lamah min hnuh chho lai hian leiah min hnuk a, leiah min hnukin ka hre lo va, boruakah chuan ka kang ni berin ka hria. Kan lei laihna lama min muttir hnuah chuan thawm kan ngaihthlak chian chuan mang ang taka tap inhnit faih faih thawm hi a ni a, keipawh kar lovah chuan ka lo muhil a ni ang chu. Ka harh leh chuan khua lo var tawh a. Thlam lama ka chhuk thlak hnuah chuan kan nu pawh a lo harh tawh bawk a, chumi hnuah chuan kan rawn haw dun ta nal nal mai a ni a ti a, kei pawh chuan ka hrethiam khawp mai. Thla khat lek la thawk mah se thla hnih hlawh ka pe a, lawm takin kan inthlah ta a ni. Khat atang kha chuan hlawhfa hi riakin ka thawh tir ngai ta lo va, mahse tun hnaiah hi chuan engmah thawm a awm ngai tawh lo a ni ang chu. Huan sama riak Huan Samarika ka chhawr te pawh hian engmah an hmuh thu hi an sawi ngai ta lo a ni. Khatianga mi rawn tih buaina chhan nia ka hriat chu khatia lei ruang tuam kan lei vangah khan ka ngai nghet bur mai bawk. Handyman thil tawn mak chu Naupan lai tanga thingtlanga awm leh sei lian ka ni a, mite ang thovin lo nei ei zawng mai kan ni a, chhungkaw hausa kan nih loh vang hian lehkha pawh zir thui lovin hna ka thawk hma hle mai a, thingtlang lamah hna han thawh ngawt ngawt zawng tiin Aizawl lamah ka chho ve rawih mai a. Daily a thla khat vel ka inhlawh hnuah chuan truck driver zui tur an awm hlauh bawk a, ka driver zui pawh hi a fel a, zui pawh kan inzui rei ve phian ta. Ani hi chu zan lamah hi chuan zua inah a muhil mai zel a, kei chuan motor chu ka khalh chhunzawm ve mai thin. Vawikhat chu Aizawl atanga hla ve tak mai khuaah chuan bungrua deliver tur chuan kan kal a, zantir lamah chuan Driver chuan amah in a khalh a, a chauh deuh tawh hnuah chuan zu chu in nghet mai a, a muhil zui leh ta mai a, kei chuan ka khalh chhunzawm ve leh ta a ni. Darkar hnih vel ka khalh ang tihah chuan ka hnung lam silpauline chhungah chuan han inhnit faih faih thawm chu ka hre tlat mai a, kei chuan chhuk a va en ka tum chuan A chhung chu ka va keu hawng deuh va, a light a kan chhun chuan a chhungah chuan hmeichhe pakhat kum 18 bawr mi vel tur chu a tak a taksa hmuh chian theih mai si lo hian mitmeng dum vek chuan mi lo en reng mai a nih chu. A awm dan velah chuan mi pangngai ni dawn lo tih ka hria, motor ah chuan rang takin ka tlan lut a, han tlan chhuah mai ka tum chuan motor chu a nung thei ta reng reng lo mai a nih chu. Ka hlau khawp mai a. Driver kaihthawh tuma a lam ka va hawi chuan ani chu a hma lawka hmeichhe pakhat mal chungah chuan a lo mu reng mai a nih chu. Ka hlau lutuk chuan motor kan start leh chuan van neih thlak deuh maiin a nung thei ta hlauh mai a. Hmeichhia ka va en leh chuan a lo awm tawh lo va, chumi hnuah chuan chak takin ka tlan chhuak a, ka tlan lai te chuan Kawng lai tak maiah chuan chu hmeichhia bawk chu a lo lang leh ta. Kei chuan sut ngei tum chuan kan khalh chak zual chauh bawk a. Ka sut dawn hnaihah chuan ka mit chu kan chhing a. Ka su tawhah ka ngaih chu motor hma darthlalangah chuan a lo thu leh reng tawh mai ni chu. A hma ai chak chuan kan han tlan leh a, ka tlan chak bawk a, kawngkual laiah chuan accident ka hlo vangin motor ka khalh lai chu kan brake ding deuh va, ka brake hnuah chuan driver zawk pawh chu a lo harh a, ka bulah chuan engati nge khatiang vak vak a chakai khalh a a rawn ti a, mi rawn hau deuh a, kei chuan engah mah ka ngai hran lo va, a nin a khalh hnuah chuan eng thil danglam mah kan tawk zui ta lo va ni. Kan haw lamah chuan. Kan thil tawnna zawn velah chuan haw lamah chuan kan ding leh a, chhun a ni tawh bawk a, ka hlau hran tawh lo. Chutianga kan han enchian deuh chuan. Thlan ni awm tak mai pakhat hi a lo awm ve a kan han en chian deuh chuan hmeichhia a lo ni kum 18 a nih thu te chu chulaiah chuan a lo inziak a hemi hnuah hi chuan kha min tibuai tu kha kha hmeichhia ah khan kan ngai nghet bur mai a ni accident a lo thleng tawng a chulai thlenna hmun chu an lo chhinchhiah te pawh ni mahna le. Tu tuna ka rawn sawi tur tawngtu hi Pi Lalduhsangi a ni a amah hi naupang te a ni a nuthlawi a ni a a pasal hian a sazu mai dawhsan nghe nghe a ni ngaihthlak a nawm zawk nan a tawngkam ang hian sawi ta mai ila khatiang kan pa in min chhuahsan hnu tang kha chuan kan khaw bul lawkah hian sawhthing hmun te ka siam ve a. Fa pahnih lai enkawl ka ngaih vang chuan ka duh ang pawn hna pawh ka thawk hlei thei lo va, ka fa upa zawk hi pawl hnih a zir ve tawh a, a nau zawk erawh kum khat leh tlem vel chauh a ni a, a u in sikul a ban hnuah a nau nen chaw te an thiam ang angin an lo chhum ve a, kei chuan sawhthing hmun lamah ve turin ka va kal ta thin a, tlai khat sawhthing hmuna hna ka thawh lai chuan ruah a rawn sur a. Kan thlam khawr ve ah chuan ka awm a, chutia thlam ah ka awm lai chuan sawhthing hmun thlang lam atang chuan mipa pakhat hi a lo chho va, thlam a rawn thlen chhoh chuan Pu Dohranga a lo ni. Ani hi putar upa tawh lampang a ni a. Ka huana lo kal pawh chu mak ka ti zawk a, kei chuan ka lo be luam a, chutianga kan titi hnuah chuan Pu Dohranga chuan nun hi chu ho ngei mai, hetiang hian dam tha emaw kan inti a, kei pawh hi ka la thi thut dawn si a te ti a, kei chuan sawi nuam ka tih lampang a nih loh vangin Titi te chu kan thlak ngial thin a, hetiang kan titi lai hian Pu Dohranga chu ruah sur kar a lo chho si kha a taksa chu engmah chu huh lo a nih chu. A hun lai kha chuan a inhruhul hmanah ka ngai a, tun hnuah kan ngaihtuah let leh hian ka hlau leh hnuhnawh thin khawp mai. Chutiang kan titi mek lai chuan Pu Dohranga chuan ka hmanhmawh riau mai, ka lo han kal hmasa mai teh ang tiin a chhuak chho zui ta mai a. A upat tawh zia te ka hriat ve vang chuan chutiang ruah sur hnuaia kal chu mak ka ti hle mai a, thlam bula chawhmeh te chu ka la khawm a, a hnung a hnung lawkah chuan ka haw zui ve leh ta mai bawk. Ka haw thlen meuh chuan ka huh hneh hle mai a, ka fate pawh thenawm te in lamah chuan an lo leng a, chaw te ka nei khamah chuan ka fate chu an muhil nghal mai a, mut ve mai ka tum lai chuan kan in kawngkhar chu a lo in kik karh karh mai, kawngkhar ka va hawn chuan Pu Dohranga bawk chu ni. Ka thlawi hnuah hian mipa lam hi chu ka inah lo leng tur hian ka duh ngai meuh lo va, mahse Pu Dohranga hi chu a putar deuh tawh tho va tiin lo lut tura ka tih chuan Pu Dohranga chuan ka kal hmain hei kan khaw mi ho hi tlawh kual vek ka tum a a rawn ti a. Ani chuan tlawh hmasakah ka rawn hmang che nih hi a ti a, a kal zui leh mai bawk. A thusawi awmzia chu ka hre lo khawp mai a, a kal hnuah chuan vawiin lama titi nen zanina hetiang a rawn sawi leh nen mak ka ti hle mai a, a kal hnuah chuan kei pawh ka mu zui leh nghal mai bawk. Chutia ka muhil lai chu inhnuai lamah thawm a awm avang chuan ka harh zawk mai a, kan ngaihthlak chian deuh chuan Pu Dohranga aw ngei mai chuan ka kal mai a nia aw a rawn ti a. Kei chuan uluk zawka kan ngaihthlak leh hnuah chuan engmah thil dang ka hriat chhunzawm tawh lo va, ka muhil zui leh mai a. A tuk zing lamah chuan Pu Dohranga boral thu chu an rawn sawi ta mai nih chu. A boral dawn avang khan ani khan mi lo tluah ka ngai nghet burh mai bawk. A hun lai kha chuan mi rawn ti buai hran tawh lo mah se a boral hma lama ka thil tawn tawh te avang khan a hlauh chu ka hlau khawp mai. Ramhuai ka fiah. Tuna ka thil rawn sawi tur hi ka thianpa Rinfela thil tawn a ni a, ngaihthlak a nawm zawk nan keimah tawn ang hian han tarlang ta mai ila. Mual duh ram lovah kan neih tum a ni a, keini erawh chuan a bingin lo chu kan nei a, kan lo leh midang lo inkarah hian mual hnih a tla zep a. Ka pa nawmsam lo vangin keimah chuan ka riak lut a, ka riah lut laiah chuan ka pa aiawt chiah te chu ka en a, a lo tla ve nual mai. Tlai lamah pawh chuan chawhmeh dang siam hran lo chuan chakai chu ka chhum a, chawi hma hret chuan. Ka zu pai luh no khat chu kan tlak pawp a, ka tlak zawh hnuah chuan chaw te ka ei zui ta nghal a. Chaw ka ei khamah chuan no khat dang kan in leh a, zu ka inzawh hnuah chuan ka rui ve deuh bawk nen. Chakai ka man vak ri te ka hriat chuan ramhuai an koh dan te ka hre chhuak zuk mai a. Chakai pakhat chu hnangin ka tawn bet a, tlungah chuan ka khai zui a. Chakai lian ber pakhat chu ka la leh a, chu chu meiah chuan ka rawh zui ta bawk. Ka rawh zawh chuan pawnah ka chhuak a, ka va au nghek mai a. Thlamah ka lut leh a, ka mu zui ta daih mai bawk. Ka rui bawk nen ka muhil nghal thuai a, chutia ka muhil lai chu thlam kawngkhar chutia ka muhil lai chu thlam kawngkhar a rawn rik thuai avang chuan ka harh zawk mai a, tunge tia kan thawh chhuah chuan thlam hnuai lam atang hian aw thum deuh mai hian eng nge a sawi ber hriat thei si lo chuan a tawng thum bul bul reng mai a nih chu, chu pawh Ka hlau tawh tih mahna ka lai chuan thlam chu an insawi ta tak tak mai nih chu. Hlauhawm duh ve tak chu ni. A insawi zawh hnuah chuan thawm chu reh ve deuh tawh ang ka tihna ka lai chuan a ai nasa chuan bang chu a rawn inbeng ri leh tak tak mai a. Chumi hnuah chuan mut zelna chi ni tawh hek lo le. Ka meng tlaivar zui ta thak mai a ni. A tuk zingah thlam hnuai ka nen chian chuan ke zungtang pahnih chiah nei mahse A dang, mihring ke pian ang tho nei hnu chu a lo chiar dup mai a, ka harfim tawh bawk a, ka hlau tawh kher mai le. Chumi hnu lawkah chuan ka nu chu a rawn riak lut ve hlauh mai a, heta ka thil tawn bak hi chu kei pawh chuan thil dang han tawn zui ka nei ta lo va ni. Khata tang khan ramhuai lampang hi chu ka fiah ngai tawh lo hrim hrim bawk. Tumbumak. Tuna ka rawn sawi tur tawngtu hi Pu Taite a ni a, ani hi lui lama kal nuam ti mi leh huaisen ve deuh mai a ni a, tun hnuah hian a hun laia thil tawn mak a sawi hi a sawi ang hian han tarlang ta mai ila. Fapa ngaw len a lo thlen tawh hi chuan kei hi chu lui lama kal ngei ngei hi ka duh thin a, kum dang ang tho chuan ka thian palian te nen chuan kal tum chuan kan inbi a, mahse chhungkaw lam harsatna avangin min thulh san leh mai a, kei pawh chu mahnia kei pawh chuan mahnia ka kal tum vawi khatna a ni lo bawk a, mahnia riah luh tum chuan ka kal zui ta a ni. Lui ka zuk thlen chuan lui dunga sangha lo inrep ka hmuh vang chuan midang an riak ve tih hriain a chhak lam hla fe ah chuan ka han kal chho leh a, a hmun ka han thlen a buk sakna tur te ka tih fel zawh ah chuan buk sakna tur bul maia changel kung chu Ka va sat a, chutiang va sah leh mai ka tum lai chuan changel kung pakhata tumbu phir chu ka hmu a, miin tumbu phir hmuh chuan a kawhna lamah hian lunghlu a awm thin e an tih te chu ka hria. Kan laia engmah phei zawng ka hlai chhuak lem lo va, changel te ka sah zawh chuan lenkhang zar tur chuan ka kal zui leh ta. Lenkhang te ka zar zawh hnuah chuan. Mau pumah ka inkar kah lai chuan ka bukah chuan mi chhuak awm ang tak hi ka hmu a, ka hmu sual mai mai a ka ngaih avangin engah mah ka ngai lem lo. Dariat velah lenkhang chu ka va en leh a, rinai tak chuan a lo awk tha a. Ka haw phei chuan zan tira mi ang tho chuan ka buk chhung atang chuan mihring chhuak ang chu ka hmu leh ta. Vawi hnih ka hmuhna a ni bawk a, mak pawh ka ti ta deuh va. Mak ti ang reng taka buk ka va thlen chuan engmah thil danglam phei zawng ka hmu ta chuang lo. Ka mu zui mai a, ka mu chu ka harh chhuak hlawl mai a. Buk kawta min hmachhan zawng mi pakhat lo ding reng chu ka hmu a, chu pa chu a rawn tawng chhuak a, ani chuan kan kalkawngah tak buk i sa a, kan lei rauh em em mai. I lai chhe bawk a, thi duh loh chuan haw vat ang che a rawn ti a, kei chuan tawng chhuah ka tum lai chuan kei chu ka harh chhuak hlawl mai a, khua lo eng deuh tawh nen hmai pawh phi loh chuan lenkhang chu ka en zui a, lenkhang ka en zawh chuan ka man tha deuh bawk nen zan lamah ka mumang chu engmah ka hre zui lo va, nilenga ka mut hnuah chuan zan tir lamah chuan lenkhang en tur chuan ka kal zui leh ta. Sangha ka awh te ka lak mawlh mawlh lai chuan ka piah lawkah chuan mitmeng te kur mai helai chuan ka va chhawn fuh ta mai a. Chu ka thil chhun chuan min hlau ka ti dawn nge? A tlansawn ve nasa mai a, a tlansawn hnuah chuan patling han phun bul bul thawm hi rawn ri chhuak a, ka hlauh deuh vang chuan buk lamah ka va kir leh a, buk chhunga ka dah puan thuah chuan lei te chu a lo inchhung vung thur mai a, kan tel fel nawk nawk a, a hnuah chuan ka puan thu a lo awm lei lah chu a hma lei ka laihna kha niin ka hre tlat mai a, ka insiam fel a. Ka thlang lama buk a awm te pawh tuma ka kal ka tum lai chuan theihnghilh ka nei nge nei lo tih kan hawi let leh a, changel kar atang chuan hmai mumal pawh nei lo chuan min lo thlir reng mai nih chu. Ka hlau lutuk chu a rang a rang chuan ka tlan thla a, thlang lama riak te ka zuk pawh hnuah chuan anni bulah chuan riah ve chu ka dil a, anni pawh chuan an lo phal ve mai bawk a, kei pawh chu tibuaitu awm lo chuan ka muhil ve thei ta a ni. A tuk zingah chuan chung ho bulah chuan lenkhang te min han enpui tur chuan ka ti a, kan han en a ri lai tak chuan sangha pawh an lo tang tam a, ka en zawh chuan chung ho chuan tumbu phir chu hmuh ve an duh vangin ka han kalpui a, mak deuh mai chuan a hma ka laihkhuarna chu laih loh ang mai chuan a lo invaw bel leh thlap tawh mai a nih chu an. An lenkhang te ka enpui zawh chuan kan haw zui ta nal nal mai a ni. Khatiang ka tawn hnu tang kha chuan vawi khat mah lui lamah hian mahni chauh chuan ka riak chhuak ngai ta lo va ni. Rophum ruk hrang. Bawng tuthlawh kan che leh chuan eng emawni ri bur mai chu ka hria. Kan hai deuh chuan hlum bel nu awm tak hi a ni a. Kan thian thuma kan han lak chhuah hnuah chuan kan thian ho chuan bel pathum chu kan insem theuh va. Kei chuan ka chhu keh hmasa ber a, ka bel ka bel chhutah chuan engmah a awm lem lo. Thian pasawmkima bel kan han chhut keh leh chuan Naupang ruhro ni awm tak hi a lo awm a, mak ti zeta kan en hnuah chuan tluanga bel chu kan chhu keh leh a, hmanlai thi ni awm tak mai a lo awm a, thi chu lahin a dang erawh kan laihkhuarah chuan kan dah thla a, kan chhilh zui leh ta a ni. A tuk zanah chuan kan thian thum bawk chuan nula kan rim a, nula kan rim lai chuan thian pasawmkima chu a khawng awt mai a. A tla thla zui tawp mai a, kan han bawi sawm chuan ani chu a mitmeng chu a lo pual vek mai a. Inleng ve dangte nen chuan an in lamah chuan kan zawn chho ta ringawt mai a ni. Zan a lo rei hnuah midang an haw sap sap hnuah chuan Sawmkima nu chuan min riahpui mai ula tih avang chuan keini pawh chuan riahpui kan tum a. Sawmkima khum lu lamah chuan Tluanga nen chuan kan mu ta. Chutianga a nuin min chhuahsan leh mai hnuah chuan Tluanga chu ka bulah chuan a lo kal a, ka lo mu ve dawn a rawn ti su su mai a. Thil awmzia ka zawh chuan ani chuan nakinah ka hrilh ang che a ti a, chumi zanah chuan tawt deuh mai chuan kan mu zui ta a ni. A tu zingah kan zawh chian chuan ani chuan heti hian a sawi alawm, khatia ka mu kha ka ke hi Kut vawt thlur mai hian a rawn khawih za leh thin a, a rawn khawih za tu en tuma ka zu khawih thlak chuan naupang kum hnih mi vel tur hian ka ke chu a lo khawih a lo khawih mai nih chu. Ka mitmeng chu Sawmkima mitmeng ang chiah kha a ni a, Sawmkima nu la awm bawk nen ka sawi duh lo a, a awm tawh loh hnuah khan ka rawn phei zui ta a ni a ti a, khami bak kha chu Sawmkima te in lamah kan riak tawh lo va. Mahse, ziahawm lam a pan thei lo vangin a nute chuan Aizawl lamah te han kalpui a, thingtlang khaw dang ang thovin zan tirah a ruah suh rualin current chu awm lo nghal a ni mai a. Signal that lo vang chuan YouTube ka en lai chuan chhuatah hian thil rawn tla ri dup thawm vawi thum lai mai rawn awm a. Phone flash light a ka va en chuan naupang kum hnih bawr vel tur hian Thisen kai nuaih chung hian min lo en reng mai a nih chu. Ka hlau lutuk chu sitting room lamah chuan ka phei thuai a, ka kal lai pawh hian ka inpal phei nawk nawk mai a. Ka pa te chuan thil awmzia min lo zawt a, an bulah chuan ka inchhuih mai mai thu ten ka pha ta ringawt mai a, sitting room ah chuan ka mu zui ta a ni. Chutia ka mut lai chuan kawl a rawn phe eng zawk mai a. Kawl a rawn phet rual chuan ka hmai si lo chauh chuan naupang kum hnih mi leh a nu ni awm tak hmeichhia chuan hnai deuhah chuan min lo en reng mai a nih chu. Au chhuah ka tum chuan a nu ni zawk awm tak chuan ka chalah min rawn kawk a, chumi hnuah chuan ka au chhuak thei miah lo va, ka muhil zui ta daih mai bawk. Buaina em em tawk lo chuan tuk zingah chuan ka harh chhuak ve leh mai bawk a, Tluanga pawn khatiang thil ka tawn zanah khan thil tawn a nei ni ngei tur a ni. Hetiang hian a thil tawn chu a sawi a. Zan tira ruah sur hma deuh khan leng turin ka chhuak hman a, leng tura ka chhuak kha ruahin min nan avangin Pu Thianga te inah chawlh ka tum a, mahse anmahni ber an lo awm si lo va, chutia an kawta ka din chawlh lai chuan ka sir lam chu ri rek rek thin a, phone light a ka va en chuan kut che riak mai chuan min man tum ni awm tak chuan min lo ban a, min lo en reng mai nih chu. Ka hlau lutuk chu ruah sur hnuaiah chuan ka tlan haw zui a, ka phone lah kha a thim zui hmak mai. Mahse, a rap chungah ka dah hnuah chuan a tha ve leh mai a, chutiang teh nuai kan tawn hnuah chuan Tluanga chu ka sawm a, kan thil laihna lamah chuan kan kal a, thi kha kan phum tel leh a, kan phum tel hnuah chuan mak deuh mai hian thianpa Sawmkima pawh chu a rawn tha zui ve leh mai bawk. Khami ni tang khan kan thian ho chu min rawn tibuai ngai ta miah lo a ni. Khatianga min tibuai tua kan puh tak ber chu kan thil laih chhuah in lama kan hawn vangah khan kan ngai nghet bur mai a ni. Ka nau thil tawn mak chu Bai La Vista Maria. Ka pu chu nat zual em avangin zan rei tawh hle mah se dawrah damdawi lei tur chuan ka kal a ngai si a, kalkawngah chuan Inruak min aw hlum tawhna a awm tih chu ka rilru chuan ka hre reng na a, ka kal ngei ngei chu ngai tho tih ka hria, ka kal ta a ni. Chumi zanah chuan thla chu a eng deuh ruih mai a, ka hlauh ang ngei ngei chuan tluang tak chuan dawr chu ka va thleng ve mai a, dawr chu lo inkhar tawh mah se ka pu chu nat zual em avangin ka kaihthawh ngei a ngai si a. Dawr neitute chu ka kai tho va, ka lei tur te ka lei a, ka kal leh nghal mai a. Chutianga hmanhmawh ru taka ka kal lai chuan ka hnungah chuan min zuitu chu awm tlat chuan ka hria a, ka hawi let ngam tawh si lo, ka kal lui ta zel a. Ka kal zel lai chuan thawk leh khatah ka hnung atang chuan nam dawr ang mai hian min nam deuh dawr mai a. Ka hlau khawp mai a, ka thlan te chuan min bual nghal bawrh bawrh mai a, ka hawi let a engmah ka hmu si lo. A aia chak chuan ka kal a, mi nawhhlumna inruak chu ka kal pel a ngai tlat mai. Ka tiril te chu khur der der mai a, ka tiril te chu khur der der mai a. Intipa chang taka awm ka tum lai chuan ka hmaah chuan thil dum deuh nel nel hi ka lam pan a, lo kal chu ka hmu tlat mai a, kei pawh ka ding chawt mai. A lo hnai zel emaw ka tih lai chuan a hla tial tial zawk a, ramhuai ni ngei ang tih ka ring ta tlat mai. Ramhuai ka hlauh teh reng nen ka kal lui ta zel a, chutah chiah chuan ka hma chiah ah hian Engtik lai nge ka bulah lo awm tih pawh ka hre lo, ka sirah chuan ui padum chu a lo ding reng mai nih chu. Ka hlau khawp mai a, tlan hlirin kan in chu ka tlan thleng ta zak mai a ni. Tawite, mahse tak tak, bai, Raven Hart McKagan. Phul dung sei, Tripura phul dung sei zawkah hian ka pa pi, a nu nu, ka tan pawh ka pi tur tho a nih chu. A nu lat laiin an awm reng tawh a, chuta an awm laia an khaw hmeithai pitar thil tawn ka pa hnena an sawi leh chhawn chu ka rawn sawi dawn a ni. Zankhat chu chu hmeithai pitar mu chu ar chhiara a ar lawi ho an ṭeh tur avang chuan a harh zawk mai a, zan danga chutiang a awm ngai mang si lo, chutiang taka an rawn ai ta mai chu a ngaih chu ṭha thei deuh lo mai a. A lal ṭin chhit a herh hniam tawh chu a herh sang a, khum aṭang chuan a tho va. Lalṭin khaiin a ar enfiah tur chuan ar chhiarna lam chu a pan ta a ni. Chutia va kal chu ar chhiar chhung chu Lalṭin ken khai sang deuhin a han bih a. Ar inchhungah chuan eng emawni thil dum lian tak mai hi a lo awm ve reng mai a. A tak chu eng ang chiah nge nih a han hmu chiang thei lo va. Lalṭin chuan a en thui si lo. Mahse mit ni awm tak pahnih chu a de rual mai a. A hlau va. A thin chu a phu nasa deuh a niang, a rap bawk si chu aw pawh chhuah lovin rang takin inchhungah a tlan lut a, a nal ṭin chu herh hniam a, rizaiin a inkhuh tlai var ta ringawt mai a ni. A tuk zingah tho va ar chhiara ar ho an hmuh chu ar ho zawng zawng chu thi si lovin an hmul a lo kawng vek mai a, an hmul tla chu hmuh tur pakhat mah a awm lo bawk, rei pawh dam lovin an thi ta vek nghe nghe a ni. Ramhuai, Bai, Poppy Mimi, Kanghmun khua ka pu thil tawn ka rawn sawi chhawng ang e. Ramah an lovah zingah kal a, chhunah hlo te a thlo va, a chauh deuh thut avangin a chawl a. A muhil a, a harh leh chuan tlai dar thum vel a lo ri dawn tawh a. A hlo la thlawh zawh lo chu a thlawh chhunzawm a. An lo a hnim em avang chuan a thlo zawh mai thei lo vangin zan dar riat velah haw chauh a ni. A haw kawng an khua hi thingtlang khua a nih avangin an khaw luh nan ramhnuai ngaw chhah ve tak mai a kal tlang ngai a, patling mah ni se hlau ve deuh chak takin a kal a, khua luh hma deuh chuan kawng sirah pitar lo thu hmu a, Ka pi ti rawh, haw rual ang, mahni haw chu a khawhar thlak em mai a ti a, pitar chu a han khawi a, a vawt ta thlur mai, a hlau khawp mai a, chu pitar an hawi chhuak chu hmai mumal pawh nei lo va, a hlau lutuk chu a tlan a, pitar chuan a lo um zel mai bawk. Mi lo nghak ta che, mahni haw chu nuam i ti lo a ni lawm ni? te a rawn ti a. Khua lu lai pawh hre lo va, kar khat chhung vel chu ka pu chu dam lo a ni awm e. Thil tawn mak bai Lalruat Fela. Kum 28 November thla khan rawngbawlna neiin Lungleiah kan thiante nen kan kal ve a. Kar khat vel rawngbawlna neia kan awm lai chuan zan khat chu nu pakhat tu tih pawh kan hriat loh mang ang deuh mai hi kan thlen inah tute mawni hian an rawn hruai a. A hmel ka en chuan a dang bai mai a, a mitmengah chuan hlauh a nei tih ka hre nghal bawk a. Tichuan amah chu kan han kawm chiang a, amah chu Lungrang khu a ni a, a hming tak hi chu sawi lo mai ila, Lungrang chu Chawngte thlen hma lawkah sawn a awm a, Lungleia a rawn kalna chhan te kan zawh chuan TV a ba lak a tum thu te, an nufa an awmpui thin Tlangval kum 22 mi a ram kalna thingina vuak hlum takin zan tin an nupa tih buai thin thu te a sawi a, an nupain zanah an muhil ngam ngai lo va, tih tur nei lova tlaivar ngawt ai chuan TV a ba lak mai tumin Lungleia rawn kal thu te a sawi a, Lungleia awm lai hian amahna sawi danin an nau chuan A thlen lainah pawh a la rawn tih buai zel thu a sawi a, chumi zanah chuan chu nu chuan kan thian ho chu an ina kala rawngbawlna te neihsak turin min ngen bawk. Amah pawh tawngtaina in kan thlah ta a ni. Min ngen nasat em avang chuan a tukah lungrang pan nghal turin speaker chuan kan thianpa pakhat nen min tir a, mahse, Mahse, la rawl thar ve tak mai kan nih avang chuan kan ngam chiah lo va, tichuan ni hnih hnu vel lo lungrangah chuan kan speaker ho chuan kan va kal a, an in chu khawdai lam deuh tuikuk ho awm tamna lamah a lo ni a, an in hmun chu tik kung chuan a lo hual khup mai a, zep lohah chuan kan vai khan kan tlang nel vak lovin ka hria. Chutah chuan hlawhtling takin an inah chuan rawngbawlna te kan va nei hi ti mai teh ang. A hnuah chuan hetiang an thil mak tawn thin te pawh chu an tawn chhunzawm ta lo a ni awm e. Kawng serh a taka ka tawn bai MK-a Zephania pa zawng te. Han sawi chhuah hi ka tumna a rei tawh a, mahse bul tan mai dan tur leh a kal dan hmang ka hriat thiam vak lo vangin ka inthlahrung thin a. Ka thiam ta e tih vang ni lovin mite hriat a han pho chhuah ngei ka duh ve vang zawkin thiam lo chung chungin kan tarlang ve ang e. Tlai ni tlak dawn suar suarah chuan kan khawtlak lam rawn dotu mual lianpui mai chu ka thlir vang vang mai a, ka insum zo ngang lo chu ram kal tum chuan ka insiam ta nge nge. Ka neih chhun point two two rifle siam chawp ka duat em em mai chu ka pu chhuak a, ka tih tur ber pawh ka hre lem lo, ka chhuak ve tawp a ni ber mai. Ka vah ka vah hnuah chuan sih ka chang a, ka tana Chawngtin ler hi sahual a la piang ve lo nge kah tur chu khawi lamah an thawm pawh hriat tur a awm tak lo vang chuan haw zai ka rel a, kawngka chhuak chiah tihah chuan thawk leh khatah tih danglam a awmin hlauhna chuan min man thut mai. Ka hma lam kawng chu thui tak a lang thei a, engmah chu ka hmu hran lo. Zan dar kua vel a ri tawh awm e. Uluk takin torch light eng zet mai chuan ka bul vel zawng zawng chu ka en fel vek a, hmuh leh thawm hriat ka nei lem lo. Mahse, ka kal tlang ngam tlat lo mai nih chu. Ka hmaah chuan hriat loh, mikhual duam lo takin mi lo hmuak tlat ni berin ka hria. Kal luih ka tum thin, ka thei lo a ni. Ka ke pen chu sak tlat mai a, rei tawk ka din hnuah pawh chuan ka hlauhna a la reh chuang lo va, mak ka ti em em a. Thil awm chu ni se ka hrethiam, engmah ka hmu bawk si lo. Han hlauh tlat mai chu pa lo riauin ka inhria. Keimah chuan duhna chu awm mah se ka rilru leh ke pen chuan hma lam chu a thei si lo va. Ka kal tlang ngam tak lo vang chuan ka sih channa ram lamah chuan ka let thla leh ta. Tichuan lui ka zuk pawh a ka haw ta a ni. Luiah chuan chakai chu a lo tam phian mai a, kawng pangaia kal tlang ngam loh manah chhungkaw ei khawp chakai chu ka man phah ta a ni. Tlema ka la nau lai deuh khan helai kawngah vek hian lo neih laiin thang chep ka kam thin a, tlai khat thang ka en chu a lo per vek mai a, ka kam that mawlh mawlh lai chuan hei ha hui ha tih leh ha vanga rum nghut nghut thawm ka hria, buh phur vel an nih ka ring mai a, a dang chu ka kam. A dang chu ka kam tha zel a, nakinah chuan hnim sam ri ka hre ta. An chawlh hahdamna tur an ti fai anih ka ring leh deuh a, mahse ka ngaihṭhat zan lo vangin va fiah ka tum a, ka va kal chuan tumah an lo awm si lo. Chu mai bakah hnim samna hnu hma engmah awm lo va, ka awm reng chuan tha dawn lo a ka hriat avangin ka haw ta vang vang mai a ni. Helai hi Keimah pawhin ka kal fo tawh, mahse ngaiah ka nei thei miah lo va, ka hlau reng chuang lo, engemaw chang te hi awm thin a ni.